The Mafia King Ziaktu Mawitei Bawitlung Sir, vawiin hi Mister Smith tunu lo haw leh lawmna a ni a ka li tum em? An sawi danah kum li hnua a vawi khat haw lehna a ni a, a tunu tan pasal a zawng nghal dawn a nih hmel. Thawhpui i duh chuan tun hi a hun lai tak a ni, ka secretary chu enin ka kut chu ka tlir zauh a. Lo insiam rawh u, ka va kal ange ti nghutin ka sana chu ka bih zauh. Tun hi Alexandra bo atanga thla khatna chiah a ni. A ni telin ka ngai tulh tulh a ni sia le. Ka thutna atang chuan tho chhuakin pawn lam chu ka pan a. Mister Smith te in ka thlen chuan mi an lo tam tawh viau mai. Luciano hei chu an hausa an ti thin a. A lo nih tak tak dawn hi. Daisy chu ka melh zawk a, chulai mi ho chuan phun sep sep leh a hmeltha lutuk an ti a. Johnson company neitu fapa nen hian inneih tir an tum an tia sin ti a hmeichhe thenkhat phun sep sep chu ka hre chiang viau mai. Kawngka rawn rikna lamah chuan mipui mit chu a fu thap a, ka en ve rual a ka hmeichhe hmuh avang chuan ka meng kawk mai. Alexandra a inchei dan leh a hmel te chu a tha in a inhmeh hliah hliah mai. Mipa pakhat nen an rawn kal dun avang chuan inhum ruhin ka pan hnai a, kei aia i thlan chu hei hi maw? Sum chiah hi em ni i duh? I duh a nih chuan kei pawhin ka pe thei che asin ka thusawi avang chuan min rawn melh hrawkin Nanga sum ka mamawh lo ve, kalsawn rawh ti hmakin min kal pel a. Chulaia miten an ngaihven danah a mipa kalpui chu mi pawimawh ve tak a ni ngei ang le. Ngawi reng chuan ka en zui a, ka ta a la ni leh tho tho vang. Mister Smith chu Daisy in a tih chuan inher inherin vengtu tam tak nena rawn lut putar chu ka en reng a. Mipui chuan an lo lawm dar dar bawk. In zavaiin chibei ule he party ka buatsaih chan chu ka sawi tawh angin ka tunu ka tunu lo haw lehna pualin a ni a. Zan inah hian kan company a enkawl ve tawh dawn tih ka sawi nghal e. Alexandra lo chhuak rawh le a tih chuan ka meng kawk mai. Alexandra ngei chu inring tawk tak hian dawhsanah chuan a chho a, ani hi Smith chhungkaw zinga mi maw a lo ni a, engmah min hrilh lo tihna min lo bum reng a. Chibai ule, Alexandra Smith ka ni e, in mithlawpna ka rawn ngen duh che u a. Company enkawl lam hi ka tih ngai loh avangin in mit ka tlung lo viau mai thei a, in mi hriatthiamna ka dil a. Chutih rual erawhin ka theih tawp ka chhuah ang tih ka tiam che u a ni. Nui sanga a tih chuan kut an lo veng dur dur a, Khi nu khi maw Smith chhungkaw lal fanu an lo tih thin chu. Luke, i hre ngai miah lo em ni? Daisy zawhna chu chhang loin Alexandra ngawt chu ka en a, a thusawi ang ngeiin min hre ngai lo ang mai chuan a awm a. Ka tunu hi pasal nei rual a ni tawh a, chuvang chuan amah hmangaih a tha taka enkawl thei tur ka duh a. Tun atang hian chutiang mi chu kan zawng ang tiin a pu chu a nui leh sang a. Chuta company hrang hrang neitute leh an fapa te chen chuan Alexandra hmaah chuan va kalin inhmelhriat tirna te chu an va nei a. Nui sanga lo hmachhawntu Alexandra ngawt chu a ni ka melh ni. A kawr awm lang tam zet leh a hmeltha tak chuan chung mipa ho mit a lak zia pawh a hei hek lo hle bawk. Engmah ngaihtuah lo chuan a lam pan chuan ka phei zui pawk pawk a, Mister Smith, King ka ni e, i tunu hi a rem chuan ka lo kawm ve ang chu ti nghutin Alexandra chu ka en ngar a. Min hnial tuma a ka a ang zuau lai chuan a duhthlanna ni rawh se. Saw hmeichhe kawp lai, sorry, saw hmeichhe kawp lai i rawn nei a ni awm a, ka tunu hi chu kawp lai nei lo ngeiin le a rawn tih chuan ka nui sak a. Ka bialnu a ni chuang hleinem, tin i tunu veng him theitu leh enkawla hmangaih tur i zawn thu i sawi a, ka lo ti ve ang chu. Min lampui duh angem Alexandra tiin a lamah ka kut ka phar a, Rodvan pawh tum lo a kalsawn a tum chu a ban rekah vuanin lamtualah chuan ka kai lut nghal zat a. Enge i hriat a, min thlah rawh, nang hnim hnaih che hi ka tum miah lo a nia. Ten awm lutuk a tih lai chuan ka lamah pawt hnai dawrin a kawngah chuan ka kuah a. A beng bulah kun hniam chuan ka ta i nih hi ka nei let leh ngei ang che ka tih chuan min nam sawkin thinrim mit meng ling hlar chuan min en a. Hre rawh, nang hian kan inzawm hre rawh, nang nen hian kan inzawm leh ngai tawh lo ang. Ka fa thata chu ta kara inthiam lohna nei lo. Min ngaihtuah loh lek a hmeichhe hmangaih a hmeichhe hmangaih dam nana ka thisen la theitu mipa ngat phei hi chu hnaih leh ka tum tawh lo ve. Nang ai chuan saw saw ka thlang zawk tiin ka hnung lam en tur chuan min hrilh a. Ka hawi rual a ka ka mipa hmuh avang chuan ka inhum ruh nghal tawlh tawlh. Larson fapa ka hmelma kum hlun ngei mai chu. Min lo hrethiam la ka kalsan tawh mai ang che, hun hman nuam tiin min kalsan zui a. Chu pa ban a vawn rual chuan thaw hrawkin ka kalsawn a. Alexandra hian eng thil chiah nge tih a tum? Ni e, a sawi tak kha. Ka hmelma a nih tur thu min hrilh a nih kha. Chhunzawm leh tur.